Rawngbawlpui duh tak te u, in zava in Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Zaninah hian kan kohhrana thi ta te, chatuan ram min pansan ta te kumin chhunga mite pualin thuchah tawi te thlamuanna thuchah kan sawi dawn a ni. Pathian thu han chhiar hmasa ilangin a tha ang e. Johana bung 14 chang 27 thu i lo chhiar ang. Thlamuanna ka hnutchhiah che u, keimah thlamuanna ka pe che u. Khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi. In thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. Tin, Johana vek bung 14 chang 2 lo chhiar leh ila. In thinlung mang ang suh se Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka paina awmna tam tak a awm a, awm loh chuan ka hrilh tawh tur chu a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi. Tin in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh anga ka hnenah ka lang che u. Bible chang dang lo chhiar leh ila, Philippi bung thum, bung khat, chang 21 thu. Ke tan zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni. Thupuan bung 21 chang li ah chuanin thihna a awm leh tawh lovanga lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh thei tawh lovang. Lalpan a thu kan chhiar tak te kan za tan a mal min sawmsak rawh se. Kumin 2020 ni hnuhnung ber December ni 31 chu hei kan lo thleng leh ta reng mai a. Zanin ang hi kum dangah chuan kum khat chhunga Kohhrana chatuan ram min pansan ta te puala urhsun taka anmahni sutna hun kan hman thin ang kha a ni a. Hripui avangin hei kuminah chuan kan inkhawm thei ta lova. Chuvang chuan Kohhran aiawhin thlamuanna thuchah tawi sawi mai ni sela kan hotuten an tih avangin zaninah hian thuchah tawi kan sawi dawn a ni. Nikum November 2019 khan China ram khawpui pakhat Wuhan an ti atangin hripui hlauhawm tak mai Covid 19 a lo leng tan a. Reilo te chhungin khawvel pumah darh nghal chum chum mai a, khawvel chu buaina chhungpuiin a tuam a ni ber mai. Thlen phak lo a ram la nei hek lova, ram kilkhawr ber ber te thlengin reilo te chhungin a thleng phak vek mai. Tin, he hripui hi danglam hle na ve pakhat chu ram ropui leh ram hausa piang, ram thil ti the piang hi a hma bik a mun chu tih mai tur khawpin a tuar nasa an tang a. Khawvela ram ropui ber leh hausa ber, America sorkar chak leh thil ti thei ber super power kan tih a kan ngaihsan em em te chu a tuar nasa berah an tang tlat mai, a mak khawp mai. Tin, America chauh pawh ni lovin khawvel sorkar lar leh ropui deuh deuh te chu a tuar nasa an tang tlat mai. He hripui hian India ram pawh nasa takin min nuai ve a. Tunah hian khawvelah hian India te leh ram hrang hrang te tel vekin Maktaduai telin an thihpui tawh a ni. Engchen nge a awh dawn kan hre lo va, a la kal zel a. Amaherawh chu Pathian hnenah kan tawngtai a, Pathianin zah a ngai anga kum thar lamah te chuan a reh deuh tawh turin kan beisei a ni a. He hripui avang hian khawvel chu buaina chhungpuiin min tuam a, kan nunphung zawng zawng a khaihlak zo vek a. Chutiang ang dinhmun harsatna karah chuan tunah hian kan leng mek a ni. Zaninah hian han sawi kan tum tak chu hei hripui avang chuan kan kohhranah chuan thi an awm lo va, kan veng chhung atangin pawi awm tak mai leh mite ngainat tak mai pakhat kan chan a, pawi kan ti hle a. Zanah hian kan kohhran atang chuanin Natna chi hrang hrang avangin mi 14 an thi a, Tinthar veng pumpuiah hian mi 48 emaw an thi ni awm tak a ni. Tichuan, keini Kohhran hi tlema lian deuh tih takah Kohhran hmalah chuanin a thi tam pawl kan ni awm e. Chutiang dinhmun chu kan ni. Zan hian an sawi hmasak ka duh chu, thihna hi tute tan mah hian a nep lo khawp mai a. Tute mah hian thihna hian palzam leh han tuar zam mai thei hi kan awm ang lo. Kan hmangaih tak te, kan duh tak te, kan nu emaw, kan pa te emaw, kan u leh kan nau te emaw, kan pasal emaw, kan nupui emaw, kan fa te emaw, a kan chhungte kan hmangaih ngawih ngawih kan thlak hlelh em em te, hun lo tak mai leh beisei lo tak maiin han thi tlat mai te engte hi chu thinlung hian a vawng vawng mai a. Tute pawh mai hian kan tuar a, chemte vih angin thinlung hian a awm khuar chang phei chuanin tlawm leh zah pawh dawn lo a, ṭah tluk tluk mai te hi awl tak a ni. Krismas hun a lo thlen te hian, hunpui a lo thlen hian anmahni kan ngaih te a zual ṭhin a ni a. Chutiang ang chuan thihna hi mihringte tanah a nep lo hle mai a. Chuvang chuanin tute pawh mai hianin kan ngainep thei lo, kan palzam thei lo a ni. Amaherawh chu ringtute kan ni a, Pathian malsawmna ropui tak mai, Pathian hnathawh ropui tak mai kan chang a, he thihna hi hnehin a lo awm ta tlat mai. Kan Lalpa Isua Krista chuan he thihna hneh hian a tho leh tlat mai ang. Chumi ang chuan kan tho leh dawn a ni tih hi zaninah kan hriat atana a pawimawh hlein ka hria. Zaninah hian kan hriat ngei ngei atana ka duh pakhat chu thihna hi kan tawpna tur a ni lo. Kan bul tanna, kan nun tak tak bul intanna tur a ni tih hi kan hriat thar leh atana a tha hlein ka hria. Lal Isua thlamuanna thu sawi kha kan nichinah kan chhiar kha. Thlamuanna ka hnutchhia che u, keimah thlamuanna ka pe a che u. Khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se tiin min hrilh a ni. Lalpa Isua Krista hian kan tan hmun siamin a kal a, he khawvelah a lo la kal leh dawn a. Chu hmun kan tana buatsaihah chuan ringtute chu chatuanin kan chawl dawn a ni. Chuta chawl tur chuanin kan thih a ngai a, he kan taksa hi a thih phawt loh chuan chu chatuan nunna chu Kan chang thei dawn lo a ni. Chuvang chuan thihna hi a tawpna a ni lo, nun bul intanna tur a ni tih zaninah hian kan hriat a pawimawh hle in ka hria. Tin, Paula chuan, Ke tan chuan nun hi Krista a ni a, thih pawh hlawkna a ni tih thu a lo sawi bawk a. Paula nun kan thlir chuan, uluk taka Paula nun kan zir chuan, Paula chu, A pian thar hnuah chuanin vawikhat mah kir leh tawh lovin hma lam panin a kal zel a. Isua Krista rawngbawl chu a chaw tui ber, a hna pawimawh ber, a hna tul ber a ni a. Tin, lo thi ta sela chu Lal Isua'n a tana hmun a buatsaih chatuan ram chu a chang dawn a ni tih a hria a, chu chu a chak khawp mai. Thlan tur ni ta sela, dam nge thih thlan tur ni ta selangin a inzawk nge ka thlan dawn ka hre lo, a ti hial a ni. Chuvang chuan ke tan chuan ka nun chuan Krista tan ka nung a, ka thih leh Krista tan ka thi dawn a ni. Ka tan chuan vanneihna, chatuana chawlhna, hahdamna a ni, a tihna a ni. Zaninah hian thih hi hlawkna kan ngai thei em? Thih hi hlawkna tur niin kan hria em? Pawl ang hian thi dawn ta ilangin hlawk dawnin kan inhria em? Kan inngaihtuah ngun atanah pawh a pawimawh khawp mai. Tin, kan thih tawh hnuah chuan kan sawi leh duh chu kan thiawn dawn tawh lo. Chatuanin kan nung tawh dawn a ni tih hi a ni. Thupuan pung 21 ah chuan hetiang hian a inziak a. Thihna a awm leh tawh lovang, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh thei tawh hek lovang. Thil hmasa te chu a ral ta, ngai teh a lo thar ta tih kan hmu a. Han thih theih miah dawn tawh lo mai chu a ropui dawn khawp mai. Chatuan a han nun chu a mak khawp mai. A mumang lam te pawh ang rum rum hial awm e a. Hei hi Lal Isuan min tiam a ni a, Pathianin kan tan hmun min buatsaih sak a. Chumi hmun kan thlen hunah chuan kan thi leh dawn tawh lo va, chatuanin kan nung tawh dawn a ni. Thihna kan hlauh em em hi hnehin a awm tawh dawn a, an thi leh dawn tawh lo a ni tih hi zaninah kan hriat atana a pawimawh hle mai. Tina dawt leh chuan han tarlan leh ka duh chu lungngaih leh ṭah leh nat a awm tawh lovang tih thu kan hmu a. Khawvela kan awm chhung hian lungngaihna te, manganna te kan tawk ṭhin a, harsatna chi hrang hrangin min tlak buak ṭhin a. Kan chhungte thihna avang te, Vanduaina leh harsatna eng eng emaw kan tawhna avang ten lungngaihna in min tlak buak thin a, retheihna avang ten a chang chuan kan lungngai bawk thin a, sualna avang ten kan lungngai bawk thin a. Heng lungngaihna leh manganna zawng zawng te hi chutih hunah chuan a bo tawh dawn a ni. Chuvang chuan lungngaih leh ṭah a awm tawh lovang. Thupuan bung 14 chang 13 ah chuan, Tin van atangin aw ka hria a, tun hnuah chuan Lalpa thi te chuan eng a thawl ang, an thawhrimna te chu an chawlhsan tawh ang a, an thiltih te chuan a rawn zui ve dawn si a, Thlarauin a ti, tiin. An rilṭam leh tawh lovang a, an tui hal leh tawh hek lovang a, nina em hek lovang a, Lum reng reng pawhin a ti hrehawm hek lovang. Beram no lal thut phah laia awma chu an vengtu a ni ang a, nunna tuikhurah te a hruai ang tiin kan hmu a. Tichuan mittui zawng zawng a hrufai tawh ang tih thu kan hmu. Zanah hian unau duh tak te u, kan chhungte, Kan ngaih em em. Kumkhua hmu leh tawh lo tura kan ngaih te, kan then tak te kha kan la hmu leh dawn a, hlim takin kan la inhmukhawm leh dawn a ni tih hi i hria ang u. Zanah hian lungngai tur kan ni lova, hlim tur kan ni. Mangang tur kan ni lova, hmabak ropui tak kan nei a ni tih hi i hria ang u. Kohhran ho hmingin kan sun tak zawng zawng te, chatuan ram min pan san ta te kha kan thinlungin a hre reng a ni tih ka han sawi duh a. An rawngbawlna te, he an lei an awm chhunga an thil tih that leh an rawngbawlna zawng zawng te kha Kohhran chuan a hre reng a ni, a theihnghilh lo a ni tih hi zaninah kan sawi nawm duh bawk a ni. Lalpana thu kan sawi tak te kan za tan a mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hmah kun in tawngtai ang. Lalpa chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu, zanin hi i hmuh leh i hriat angin kumin chhunga hun hnuhnung ber, ni hnuhnung ber a lo ni a. He hunah hian Lalpa kan Pathian Nangin kan mi leh kan sa te zingah i mi te i seng tak te Lalpa sunin hun kan hmang thin a, zanin pawh hi chutiang atana kan hun kan hmanna chu a ni. Amaherawhchu chu hripui avangin ni danga kan tih angin kan ti hlei thei lo va, zan en thuchah tawi te kan rawn puang chhuak a ni. Lalpa kan Pathian. Kan sun tak te zawng zawng kha Kohhran hote chuan kan hre reng a, i hnenah thlamuang takin hlim takin thi leh ngai tawh lo turin engmah tlakchham leh mamawh reng reng nei lovin natna te tuar tawh lovin hlim takin i ang chhungah an awm ang tih hi kan ring tlat a kan mitthlain a hmu a ni. Lalpa kan Pathian an kalsan tak an chhungte zawng zawng te pawh nangin i thlamuanna I chhun kha kan duh. Thlamuanna ka pe cheu, keimah thlamuanna ka pe a cheu. Khawvelin a pek ring ka pek lo cheu hi ti ang khan khawvel thlamuanna nei lo nangmah thlamuanna ngeiin Lalpa nangin an thinlung te pawh chhung khat ang che. Kan hun zawng zawng te i kutah kan hlan e. Kan Lal Isua hming thianghlimin ka rawn dil a che. Amen. Ram eng mawi tak. Fate lenna ram nuam mawi leh duhawm tak mai chu chhum zinna piahah chuan thi leh nat a awm tawh lo. Lungngai leh tha a bo tawh. Mang an lu sawn a reh zo chu ram mawi tak a chuan. Tawp lo lovin an awm, hlimawm lo lo tawp lo lovin an awm, lo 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 la famkim an chang. Tawp lo lovin an chang. An lawmna a king tawh lo vang, aw an hlimna a chuai tawh lo vang. An hlimna a chuai tawh lo vang. Aw an tlawmna a kin tawh lo vang, aw an hlimna a chuai tawh lo vang, an Pathian chu ropuina eng reng fo. Ropui inna eng zang a awm tawh ngai lo vang. Chu ram mawi tak a chuan. Mawi takin zai an rem a, an kalsan dan tu an tla. Chawi mawina ring chu leh zawn. Chawi mawina ring chu che zan a chawn. Mawi takin zai an rem, an chhandamtu fakin, aw.